clear tu te chi bai ule du sakna nen kan channel in lo clear ve thina nangma ni zara hetiang hian video te po kan an siam thei zela in chunga kan lom hle mai international news le politics lam kan lu chilma in thulom om lam an soi photila covid-19 rileng laka in ven na damdoi vaccine siam chuak masaber Russia chuan aram chung constituent unit somriat panga a vaccine sem chuak ta a mi sing li zet an test result chu a tha ni ti mmtimes.com chuan a soyani Sputnik 5 hi covid-19 rileng awanga boi zual te hne na thon ani thuai be sei ni in Brazil ramtan po maktadua inga zet sem chu ani donani ole US military branch hon Thar parukna Space Force te chu Arabia Peninsula a an ramuta US Space Force chanchin ilo clear hole teng u US President Donald Trump chakna atangin remna le muanna alo om tia US military tuai tharati chak vak tuma amalak na chikhat chu US Space Force hini a he US Space Force hian an chan vole ti tur an napoimo thok turin Arabia Peninsula mun an panta Qatar rama al-Udeid Air Base anin kulri donani kumsang khat zakwa somli le pasaria US Air Force din ani nuwa America military branch rukna ni tura lo piang Thar Space Force hote chuan US ram chung ni lo ram danga dai an duty le mission ti turin America ram an chu san tadai maya engna le engthil bernge mon wati don ni ti chu Khawvel in rin siak lai ani chho meg ani sangkhat zakwa somkwa pakhat khan Star Wars film an siam ang maya van theng renga in do na tak Space War chu Gulf War khan kan lo muta a Gulf War voi khatna le voi ni na khan GPS manga in do na Khawvel na mel riat tan ta ni US le atho pui ram som nga do anin Iraq lakatanga Kuwait drum chan chuak tura an beya in do na an kot nema po Operation Desert Storm thaler thipui be pui anti mai kha Tunlai man ro changkang high technology lamaral thuam te an thuam fam kim nuwa indona masaber ani US Space Force siam tharani don khan nasatakin American zinga po in nial na alo chuaka Democrats le sipai ho tu then khatin du lovin US Space Command ti a om sa awangin tulan tilova Mase Trump administration chuan President Trump du thu sam angin Space Force chu andin chhota thowani Al-Udeid Air Base Qatar hian eng ang takin nge US Space Force te hian mission an tran don an soilem lova then khat chuan Iran missile lakah America chuan ama le athian tharam te hi borua katanga ven hi matumaniang an tiani Iran hian Israel chu Khawvel me patanga noi bautumin tongkam deng khong tak takin alo vo fo to khania Tunlai Sunni Muslim ram United Arab Emirates le Bahrain ram te chuan Shia Muslim ram Iran huat em ti chiat veka mai wap ang leka chantir dua alo vothin Israel ram nen in rem na siamin diplomatic relation chu President Trump riat puina nge yin White House Washington DC an lo ziak felta ania hei wangot po hian Iran chuan heng Sunni Muslim ram panghi te hi a huat pha hle a US kai bu le an khuang ben ruala lamah apu ani Al-Udeid Air Base lama om Director of Space Force atanga Colonel Todd Benson chuan Associated Press palai hnena kanin buat sai na hi thalea kan tumber chu US thil le kan tho pui ram te ven him tlat hi ni atiani US Space Force te hi tuna hen mi som ni anni President Donald Trump in November ni thuma atam ni natan kumli dangatan US President a an lo thlang non le ani chuan kumsang ni som ni le pakhata chuan US Space Force a hian thok tu mi sing khat le sang ruk omin an budget atan po US dollar tluk le ding on som panga point pali an nei don ani Mike Esper US Defense Secretary chuan thakal ta khan kan khing pui China le Russia chuan vansanga US thalem om te ti chiat theina tur ral thuam an chermeka chungan ral thuam tukte alo pui tlin chuan US drone te jet fighter hote indo thona phur long lian le nuclear ral thuam thunun na mun puyata na him don lova
chu tianga ti buai thut thei ang tur chi laka ven hi man ngai ani atiani Captain Ryan Vickis chuan US military te chuan state satellite in biak puhna atangin global missile warning an lo hrezung zung thei don ani tuna hian US chuan kumsang ni som panga malampa President Obama hunlaya Iran nuclear inremna Iran nuclear deal kha Trump admin ten an chua sandai baka ana theyang bera Iran chunga hremna lekko le atuma heian boruwa ka tilum thar chhohle bokani UN Security Council America in Iran hremna tur le a hrek na tur Iran nuclear deal siam ma anga kalpuya tumna chu ne takin nol sakanita a masi US hian Iran chu che thei hlek lova hrek be tlata lotum zel tho Britain France le Germany baka EU ram tam tak US thian tha te point America thil ti tum dan hi an thlop lova Russia le China phei chuan an du lo bur mai UN Security Council vote la kani po in US hi member som panga zinga pakhat chuwin an thlop ani tria maya Mike Pompeo US Secretary of State chuan Iran nena missile ral thuam thlona le tanks hral chu aram then om chau tan ni lovin Khawvel muan na ti der thong theiani EU ram then khat chuan kan ngen na le rot na chu o tia thlop tur angin an soya ma se eng ma anti du tak tak lovani Iran nena ral thuam hlalani chu Middle East vela boina siam reng Hezbollah helte kuta a hral lenga atop na chu Islam mi firfiak te nena ani le donani ti in EU ram an tho puite dem zong en tong kama chak chuaka Iran ero chuan UN Security Council America du dan nol sak mi ani chu alom hleni America chu Khawvel boina le har satna ti chuak tu ralmon lo na siam tu ani ti in Iran chuan dan angin ma ni inven na tura ral thuam siama cherle tuai num chu adik na le achan vawani ve thua soyani USN Iran chu tun ma a Iran nuclear deal siam ma anga UN rek na ang Iran hi rem zuyemo atong zui zelani phei chuan Iran chuan Khawvel tui al thei phur za som ni zek paltlang thin na Persian Gulf tui puya an ramri nai le tui pui chan nai tak Strait of Hormuz lai chu khara dan cha veka afawa Strait of Hormuz lai hi boruak tang ut rengin alo om to thina Iran point US drone en thak na man to zet US dollar makta do is a thum man don chu alo ka thak sak nal to na mun khani Daryl Kimball Executive Director Arms Control Association Washington based chuan China le Russia chuan Space Force unit an din dai to a chung chuan cyber warfare tele GPS communication an changa Iran rama Revolutionary Guard Corps te point satellite lam hi an tui pui hle to ni atia leilama indaw na chau nilovin chunglam boruak sang tak van theng renga indaw na ma chon turin mi then khat mut huna mut hiam lova tho huna tho hlei thei lote tho thangkam ni leng ni om taka man tak tak kanom lai te in he Khawvel hi chu alawin tlan siak ru reng mai ni hi ole tuna kan thlir ta kha US Space Force chungchang atoi thei ang bera thlir na ni a city lalrin omaziak be chana kanan siamani thlir tu tenin lo beng war pui ngai kan be sei kan chanalin thlir thina wangin in chunga lom thu kan soye